Lorkhom episode 55 Billy the Kid chanchin ngai nom Aru ruk masak berni atanga athi dan danglam tak thleng khan a chanchin kan soitur Billy the Kid anti mai Henry McCarthy hi dan bo chemi outlaw anti zinga chon alar ber mai ome Henry McCarthy hi anaw mi pa nen Irish Catholic chung ko berve tak atanga lo seilian ania apian ni le thla hi chiang taka hriat thei ani chi alova mase September sang khazariat somnga pakua thlatop lampang ni in a baptisma certificate a chuan a inziak ani hriat thei china ta boina le re theina in an chung ko hi azuya anu le pa hi Irish raltlan kumsom ni an tin ve le a in nei ngal mai ania Manhattan kotler chaklama chuan an khosave no thin van doi thla takin apian hnu loka Billy pa hi athihlau maya anu chuan Indiana hruaita ani Indiana anom hnu hian anu chuan Bill and Trim chu atong ta a an fate pahnih le chu pa hruai chuan Kansas lampanin kumsang hazariat somsari khan an pem le ta a Antrim anen chuan sang hazariat somsari pathuma anin nei tange nge ani chu hmun an thlen chuan Henry McCarthy nun le a chanchin kan hriat tran na aloni chhota ani van duaina ina zui renga moti mai tur hian Henry anu chuan akum le loka hian a thi san le hlau maya a pashonin hmun danga hna a tho doi awangin eizona chu ama kuta atlata a huana tele hotela te han thokwal vel ma se thil diklo lampang hian a hip ang mai hian e tu le thomhnu ruk a ching chhota ani kum sang khazariat somsari panga alo thlen meu chuan Chinese puan suk dor atanga pistol ruk awangin zela khung ani tareng mai ni hni po aliam man orang ti vela chuan zel atang chuan atlan chuaka miswal man thei outlaw alo ni ta ani aruk theiang bera a chetlat angai to a border paltlangin Arizona lam apanta a chu hmun chu atan chuan zalenin du ti theidin huna ading ta a apashon Billy and Trim ti atang Billy ti chulain ano panlaya the Kid tia ama Henry chu an kauthina wangin Billy the Kid ti mingin phuain cowboy na thokin Arizona huan pakhata chuan omta ani ahun ol ne zirin saluna kala zuinte kat khelte le meiche ho hanbiak lum lam velte chu ative thina heti lai hian kumsom paruk mi chau alani ruk chu asim thei ta hau lo mai thian pakhat John McKinnon anom na hnai te asipai mun puemi sakor chu an hral thina henga thil ti vela hian Red Indian chikhat Apache anti nam ho somni ai tamma athat ni nan soi ani Billy chu film khurin inveng viau ma se a inveng seng ta hau lo mai akat khelpui thir chermi Frank Cahill chu phakara puin anin hial boi nuwa anin sualta a he anin sualna lama hian Billy chu anaka phlum tatlat mai he thil ti awang hian atlan cheleta ma seng rilru nge mo aputni anu loka alo let le rawa man niin zela da mai tura an hnung khirlai chuan engtin tinamo atlan chuak le ta hlau mai ni mi sakor ru in New Mexico panin atlana azin konga chuan Apache hoin an lo lambun rup maya a sakor ruk chu an lak saka thalera chuan an hut chiata ani ma se engtin tinamo thaler chu apal tlang thei hlau maya ti chuan a thian pa te na kal thleng thei hlau maya chuta chuan cholina en kol zui ani kar tampo avei ma chuan an thenom hnaya bong hral ru thin te chu a bel le a ti chuan bong hral ruin anni bula hian a khosale ani ma se Billy hian thil sual ti te chu sim du ve in napa ngai tak tho ve adu tlat maya ti chuan William Bonney ti a hming in vuat chapin John Tunstall hnuaya chuan napa ngai tak a thok ve ani ma se he an napa ngai tak hi a fu lo chhole ta a kum sang khazariat somsari pariata chuan thuin rem lo awangin Tunstall barul theilo chu abatna Sheriff William Brady chuan ami te hor khomin Tunstall chu asakor chuang lai chu an ka phlum ta top mai ani he in thana hi Billy chuan mit nge in hu chiang hle a ko ta kalina thil mu chu soima se William Brady chuan thil ti thein lamtang anga em maya Billy azok chu zel an tan tir ta hlau mai ani ati dan ngai te bokin zel chu alwalum le man me ulo mase tun chum chu Robert Winden mena puina wangin danang takin an chua anu loka chuan Lincoln County Regulators ti Paul chu zomin apu Tunstall phuba chu lak ngei atumta a William Brady chu lambunin an that thei ta hlau mai ani
ma se boina chu an tipun lun mai alo ni an Sharif thar chuan regulators ho thil ti awang chuan Battle of Lincoln kumsang khazariat somsari pariat July tha chuan a thlen tir tarup maya anin be fe nu chuan regulators ho chu chanchezo ka tangin a kho thenom sipai ho puina dong tu Sharif apol te chuan an tom khom na saloon chu an hal ta hlu maya regulators zinga tlem te chu an tlan chuak mana Billy the Kid po chu wa nei zinga atel ve hlau mai ani regulators dam chuak zinga chuan an man tum ber chu Billy a ani tareng mai angai tuana mangtang ka in governor Liu Wallace ne na chuan kalin lawyer pakhat an tha tak thushatu ani thei chuan ama chu dananga an ngai dam aphuta chu anin biak na chu governor chuan pomin Billy chu ven himna angman phota athushiat te zo thatle turin zela an data a ti chuan zela chuan an ko hun ngakin Billy the Kid chuan thani lai mai chu a ngak ta a ma se mak tak main khai hlum turin achung thu an rel ani ti a heta thut mai ani chuta chuan zela tang atlan chuale nge yangai ni tin ama ang bokin ne so takin zela tang chuan atlan chuak vele mai bokani ti chuan hun aliama atlan bawa tanga January sang khazariat somriat thleng chu Billy chu are tawang wang maya Santa Fe khuwa azuin na hmuna chuan a hmel hriat lo pa pakhat Joe Grant chuan azuin chu akal chil a hepa Joe Grant nen hian an biak dan chi hi hriat ni lo ma se a hria ni in soita chuan Grant hian Billy hi man atumani anti Grant hi mi tong tam in sual pui tur zong reng reng mi tia soi tok an lawom boka engpo chu ni se Billy chuan Grant chu aton na tang chuan buaina hnai ti a hrathiam thuaya angai to na mang tangkai le in Grant silai revolver chu amoi ti thu le han bi chian vel chu adila te chuan bi chian ta chu a phal saka a silai an hon en vel chuan silai mu pathum chia avwa ti a hria ti chuan a silai mu nei lo na la ya chuan a drum chu ada sakta a ti chuan a pelet le ta ani anu loka chuan Billy rin danang ngei chuan Grant chuan ka hlum atum tamaya ma se Billy lo ruwa man nang chia chuan a silai chu apuak talova chu vele Billy chuan a revolverin rangmang khenin akap masata zoka Grant chu thatin Billy chu tlan chiat angai le tatlat mai ani New Lincoln County Sheriff Pat Garrett chuan apol te hor khomin Stinking Springs anti mai hmuna chuan Billy chu kumsang khazariat somriat December tha an man le a Billy the Kid hi mitam zokin suala an ngai tlat awangin thudik ai chuan ama thiam lo chantir vata khai hlum an du ma court ta trial nei vel point om zia anei lo hle ani ome ti chuan mi pui tam zok duang ngei mei chuan nakin loka khai hlum mai turin Billy chu kumsom ni pakhat mi lek ani chuan a hun nung chu a mang tan ta ani kumsang khazariat somriat pakhat April ni somni pariat laya chuan veng tu pakhat che na ven lai chuan eng tin tinamo abul ina kal lok chu dilin nung khir chung chuan anin kal tir thei hlok maya he hun hi mang tangka in Billy chu zelalu le tur omang takin oma a chain chu talpi thutin ama veng tu chu chuat chara chu na keu thuta a ti chuan veng tu pa silai chu la in ka hlum nan amang zuya ti chuan an warden office a lu ru in shotgun ala ti chuan an warden chu changin tukvera chuan a silai chu a hung taran mai ani ti chuan an warden chu man mo takin silai ri hriain a ron tlan let pheya Billy chuan a hna ron hoi chote che mama ithil don tur hi ron en ro le tina auta a hoi chho rual chuan a kap hlum vele ani ti chuan Billy chuan sakor ru in tlan che zai rel le ta a heta hian Billy the Kid chu azalen reilo hle mai atlan chua thu hian Wild West afang chuak ani ber mai New Mexico Governor Point aluman chu dollar zanga in asan bel nge nge a thathum aliam man tok tia chuan Pat Garrett New Lincoln Sheriff chuan Billy the Kid chu a thian pa te ina Fort Summer New Mexico lama chuan abiru ti a hraru ta hlau maya midang tu ma som lovin anina chuan lu ru in Billy hi alo chang ta ani July ni sompali sang khazariat somriat pakhat chuan Billy the Kid kum somni pakhat mi lek ahun lai mi sual bon bernia an soi thin chu aka phlum ta ani mitam tak chuan mi sual angin ngai ma se tun hnuah hian mitam tak ngai san ani tatlat maya New Mexico a phei chuan mi puin sum tho khomin kum sang khazakwa som thum pakhata chuan alim hialan din ta a sang khazakwa somriat pakhata an lo ru bo hlau maya
mase Florida achar ni in New Mexico governor in alalet le nge ani kum sang ni so ma thlen meu chuan New Mexico governor chuan mitam takne na tangin petition dongin bilia chu kumza somthum liam ta a liu wale san ngai dam atiam na chu ti hlotin sak turin an nge na ma se an du dan hi a thleng ta chi alo ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya